Chibai ule, Bengvar Mizo YouTube channel ah kan lo lawm leh vek che u. Khawngaihin like leh subscribe kha min lo hmehsak dawn nia. Ram mipuite'n kan bawhchhiatna zawng zawngah hian Lalpa hma sual simna dik tak nen kan puan ni lovin kan thinlung thlek turin Lalpan min duh a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian Lalpan kilometre 90 ni thum chhung ke in i kal ang a, Aizawl atanga Thenzawl thlengin ke in i kal tur a ni min ti a. A man kan pek ve angai avangin he chawhmei tawngtai tura a thu mai a, Pu Zoramthanga hi han hriat tir tur ni lovin a taka he ram sualna phurrit phura kal tur leh indona chu Lalpa indona a ni a, hnehna chu Lalpa ta a ni tih puang a, hneh chung leh hneh zel tura kan hneh theih lo Lalpan min hnehsak tur thu puang turin Lalpan min ti a ni. Kan ip te ah sen loh ehe cheng zanga te min pe hei kan ip te ah sen loh ORS te tui tui bottle te tui te min pe a tian intur tam tak nen hei. Mual lungthu kan thleng tep a pu vela ten mual lungthu ah min lo nghak tawh a tunah hian. Amah hi kan himna a ni a, amah hian a kut phah ropui chhungah min humhim a ni. Lawm thusawi chungin a hmaah kal ula. Chuvang chuan keimahnia Temple thianghlim i Lalpan a din hunah Lalpa fak tak tak turin u biak bukah kan lut tawh ang. Unaute u, ka tawngtai a kan tih te hi maw? Covid 19 hri leng reh nan te kan tawngtai a maw? He hri leng hmang hian Lalpana mite thil tih theihna min thuam zawk dawn a ni. Indona chu Lalpa indona a ni a, nehna chu Lalpa ta a ni. Indona chu Lalpa indona a ni a, nehna chu Lalpa ta a ni. Hallelujah! Le tawngtai ang aw, tawngtai vek tur. Le tawngtai ang Lalpa kan Pathian hei vawi. Dar nga leh minute 36 a nia tunah hian sumsuih hi kilometer hnih ang vel kha la awmin ka hria aw hnih aiin a tam hret ang. Taksa pawh a chau ve tawh a hei kan la kal thang lova hei ke te pawh hi chho lam a ni bawk sia hei midum kham lam te khan kal dawn a khel ah hianin ah a pawt tlat mai a pen a har tawh hle a ni mahse he Zoram sual na hi vui liam tur a nih miau avangin ah ka peih tawh lo a tih theih si lo a chuvang chuanin hei tungin zing dar sarih atang khan kan la kal ngat ngat a khawlai ah khua te pawh mi ten min lo hmuak a ah thingpui te min lo pe a thu te pawh khan an sawi lawp lawp a tiang chuan kan kal zel a ni zofa te kan kal chhuahna tur hi hau tak hle mah sela Lalpa chakna ringin kan kal chhuak dawn a ni hallelujah chuvang chu ni zam lo ang u. Hmelma pain min awp bet tawh a, kan sual em a, kan tha thei lo ang kan ti. Keimahni chu kan tha thei lo, mahse Lalpan min ti tha dawn. Lalpa thlarauin min siam thar dawn a ni. Hallelujah! Keimahni chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, Lalpa thlarau thianghlim zawk chuan min sil fai dawn a ni, min ti thianghlim dawn a ni. Chuvang chuan hmelma pa Lucifer-a Sual leh ramhuai kan rama rorelna hi a tawp tawh dawn a, chhandam fate kan zalen tawh dawn a ni. Hallelujah. Amen. Chuvang chuan Mizoram hmun hrang hrang atanga min lo tawngtai puitute in awm tih kan hria a, Lalpa hnenah chakna te min lo dil sak ula hei kawng chan ve ai tam hret chu kan kal tawhin kan hria a, Thenzawl hi. Naktukah kan la thleng thei lo nih pawhin a tuk leh te chuanin lut thei turah kan inngai a. Chuvang chuanin Hallelujah chakna kan mamawh hle a ni. Thlarau rilru taksa kan infit a ngai. Tawngtai min lo dinpui vek turin Zoram mipui kan u leh naute zawng zawng kan sawm tak mek meuh chu a ni e. Hallelujah.